India ram hian ming than na sang anei ome mishing cheng an tam em na ang tele thil dang tam tak po tun tuma chuan India rama thil then khat il hriat ngai lo turte kan tar lang vele don ani Temple of Rats India rama temple pakhat pumpui chu saju chen na tan an hlan tin soita ila min ringa ngem he temple hi Karni Mata temple dia ko ania saju sing ni sanga chuang chen na ane temple hi beginner khopui thar desert lai taka omni in tol chung mi te chuan an rin danin an khuwa mithi to tharau te chu he temple a hian saju angin an piang le vek ni in rin na an neya mun thiang hlim anga an ngai bok ring tu te chuan saju in bok nu te anin to nu chu an in vele train saju in bang bok nu te in vele tum chu keini zofa te tan chuan thil har sa tak tur an erngot mai chu ba ka kan du kherlo bokang nak mani of king cobra India rama chuan rul ngai na tu ten rul luwa stone om chu an la chuak theina hei hi nakmani tia hriat ani an soidanin he stone hian rulin mia chuk chuan ti dam nan aman thei tin an soya dam doi tan an mang chen chu ba ka rul no bo na tan pon aman thei an tia nima sela atak taka ero chu tiang chu ani haulo an mani zok hian stone chu rulua hian an da chopa ti chuan gluin an char le train ti chuan mi puite chu bumin stone chu rulua tang chuan an la chuak le train tin mi thiam ten an soi ani The glowing forest kan chena Khawvel hi thil siam moi tak takin akhata India rama chuan zana eng thei ram hnuai aom he thil ama a loin siam to phi bioluminescence tia hriatania he eng taka hi chu luciferase banga thlengni in oxidative enzymes eng pe chuak thei ania thing troi to ate chuan betin ti hian zana an eng ta thin ani ram hnuai eng thei hi mun hnia mu tur auma Gujarat state Ghat thanglama le Kerala chimlama te a mu thei fungus te hian furlai chawin ramngo hi an bo thin chu June atanga October thla in kar ti na ania chu wangin kan calendar thawa khan chinchia kan lo tum don nia Statue of Unity India in Khawvel milim sang ber an siam to ti hi ilo shave to em he milim hi India ram palar le zalen na sul to zingami Vallabhbhai Patel lim ni in India rama deputy prime minister masaber ane hei baka hian Iron Man of India tia amhing vo sak ani boka Iron Man Tony Stark angin suit ero ane haulo nimasela India in zalen na amu theinan hian state tam tak chu pumkhata asiam thei ane hei wang hian India chuan symbol of unity mi zum khom tu entirna tanan mang Statue of Unity hi Khawvela milim sang ber ania meter za somrit panhia sang ni in Gujarat state ta auma he milim siamna tan hian sumle pai dollar makta duai zali somni panhi chu manral ane Plants that gives temporary tattoos tattoo ingaina shiawi hlawani chuan hei hi itan chuan en nge che India rama chuan plants pakhat hun reilo te chung tattoo pe thei aom chu wang chuan hlawh vak tur aom om love jaguar tattoo hi natural temporary tattoo ko na tan hian man ania chu jaguar thei ani lo pon jaguar tui tanga siam chu he tattoo siam nan hian man ani design hi adum ani lo pon apol dum angin alang thina kar khata tanga kar ni in kar ao thin ti chuan vuna chuan atham ral vele mai thin he tattoo chut hian na engma a thlen lova vun po engma a chun tlang thei lo bok The Great Banyan thing ram hnoi pumpui ang tak khi ilong mo ve to em The Great Banyan tree hi han mel shil ve te le
Acharya Jagdish Chandra Bose Botanical Garden Kolkata Bulloka ahom he thing hi kumzan hi songa chunga upatura rin ane banian thing hi India rama thing dik tak niin botanical tram chuan Ficus bengalensis tia riat ania mulhla taka tang chuan ram hnuai ang hle mase thing satlia ang taka lang hian thing zung sangthum zaruk chuang anei thei dai thung Lake of Death he dil moi tak India rama mi hian chanchin rap tak anei Indo pui panhi na lai khan British Army te chuan helai huam chung hi an fangkuala thil rap thak tak an hu chuak dil chu mihring luru zan hi chuangin alo khat ru chu endik na an nei hnuin edi zari songa mi dai ani ti an re chuak India mi mun thiang hlim tlo tu chung mi te taksa chu ani ti an ria a heng mi te hian helai mun hi an tlo lain rial chu atla a hei hian adeng hlumta ane dil mun sang taka hian mihring taksa them te chu alo lavong him tharenga chungzinga chuan mihring ru le ti sa te po atel thil rap tak chu ane Twin Town of India India rama khopakhat tuya hian thil engemoni tak chu a mi te riat a hlawh em chan chu phir an pian thin wang ane chu khuwa chung ko cheng zong zong bel khom chu chung ko sang hi don ania chung zinga phir za chu zathum anne thildang pakhat makle de chu kumtinin phir piang chu an tam tula hei hian Khawvel puma scientist te makti a hlawh bok aram angjong chuan India hi Khawvela phir pian tlem naram ania atlang puin nau piang sangkhata phir chu pakwang vel ane nimasela kondin hi ya cheng mi puitelaka he thil hi adik tlatlo heta hi chuan ante danin nau piang sangkhata somli panga chu phirang zel anne India's butterball Isaac Newtonin leihip na chu apple thinga tanga lo tla tangin amuchuaka mase helai mun hi ikalani ero chuan Newton's gravitational law pathum te kha kanzir lo mai the helung lian tak hi India's butterball tia riat ania leihip na dan sang an lo siam to te chu hei hian andik lo ti atar lang mai the Lord Krishna in butter adu zia entirna ania ma sang thon thua tanga alandanin he boulder hi Lord Krishna in butter aruka ai chin tamlam entirna ane he butter ball lian tak hi fit somhnia sang ni in metar nga hlai ania Mahabalipuram Tamil Nadu wa ton zan hi somnga rit ani bok tlanga mun oilaya chuan ti hian ading lu mai ane ole tuna chuan ngai dan hriat lo hun vele ta e India rama thil sang kan han talan tak te kha engi ngai vedan comment lama milo hriat tir vela tun tumatan chuan khati zong kha ani ye video hi like lo pe vela channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai takin subscribe button kha ilo met ve don nia next video wa kanin mule thau don nia